Melori chu kar ni nuloka pasal nei mei tura ni to na a pasal nei tur po chu a phur te chiam lo a chan po a pasal tur chuan angai sak to lo win a hria a chu wang chuan in ti thoven nan a jin chuak ta ani kong peng lo om chu shortcut ani ringin a zo ta topa ma se thui vak lo atlan hnu chuan a motor chu a thi thu ta tinun tum chuan a motor da chu han cheka ma se a so lo hle mai om na hmun ala chuan signal ala om lo zui midang han pun don po ni se ti ngai na awang hle mai chulai hmun chu alum em awang chuan beer te chu in turin a in buat saya ma se a beer chuan a kor chu a le hu veka a kor te chu phelin rei tok tak ti ngai na shalowa a om hnu chuan mi pakhat hi a lo langa chuti arin lo le be se lo taka mi lo kal chuan ati phuzok nge nge ma se chu pa chu a fel mel hle mai kar po chu a siam thata melori po chu a lom nge mai lom thu te a hril hnu chuan a in khal chuak vele ta melori chuan a kar siam that sak tu chu chong ve tura somna chang po a hrelo chu a polite lo thlak de win a hreta kar chu ti ding in a phurta ma se chu chu a thil ti sual lian tak alani don ti reng a hrelo chu pa ming chu Christiana ania atira chuan anti ti po pa ngai ve viawa melori po chuan chuti han ti pui tura nei ve ta chu a kho har thlak lo sotin a hring nge nge ma se an tlan thui tel tela Christiana ti du zong chu adang chhota hret hreta a topa chuan kar chu ti dingin chuk tur chona dita ma se chuti maya chuk chu lo tum big si lo chem te ron phorin melori chu akalna tura ko hmuwa chu lampana atlan lai chuan melori chuan Christian an seat belt a hreng lo ti chu a hmuta steering kat pa chuan Christian a chu the chu atuma ma se aban le lam avai chu awang chuan steering chu control zo lovin kong thlanga chuan an tlan liam ta ani melori aron har chuale chuan kar chu azang thala lo omen Christian a chu kar bola chuan a lo muwa ala har chuak velo melori ke la chu atang tlat mai si tal chuatuma han be fe po chuan a chuak theilo Christian a chu muang changin a lo thota melori chuan a lo hlau thong hle mai a pialoka a chemte lo le reng chu theilo wina bana ma se Christian a chu melori po ngai sak lo chuan ngoi rengin a kalbo ta deya Christian a kaliam hnu chuan tranpui tu be seina han aw vak vaka ma se chang tu anom lo kar chunga ni hni atan le hnu in ani thumna chuan Christian a chu ron lang le hlol maya an pialoka in pakhat a hmu thule tu ma nom lo thu ron hrila a soi zo chuan a kalbo le ta daya zanalo ni chuan melori chuan lighter hmuin kar chunga le kha le aban phak china na ro te chu form khomin mei a chema avot lutuk po chu ziom ta dewin muthil zaya relta amu hil don tia chuan saju thomin aron ti harleta ma se saju chu ti hlumin arila tram to na samai box sinen saju chu apua amei chema chuan hemin
ei tura nei ve ta ani ani lina zinga chuan Mallory mutui lai chu phone ri na ron ti hara phone call chu a chan ngei nge ngai ani a thi le dam a hril thei don sia a thei angang chuan phone lak tumina han be le ta a alak thei nu chuan alai zon nu wa biak atuma ma se Christian chu ron kal le ta a phone chu han thu ruk tum ma se Christian a khan lo mu man chu lo ni in a phone ken lai chu lak sakin ati chit sakta daya Mallory hne na chuan tuna din huna tanga atal chu theida na om thua shila hek soron phorin atal chuk du ani chuan a ke tan mai turina shila Mallory chuan hek so chu lain a ke chu han tan tum gel ma se atan ngal thlot lo ani tlaya chuan tuin tura nei tak lo awangin adang ro lu tu ka wang chuan azun chu ai na ngai si har sa ti tak chungin tlem te han lema ain le ma chuan ruwa alo sur tran ta hlo mai lemin ron sur ma deu chu ni se azun ina ngai lo tur ruwa chu do in tuipa ngai in vele theita ani kar chunga FM radio atang chuan aom na bor vela chuan ruwa tam tham tak asur tur thuaron puanga ruwa surei deuh nu phei chuan Mallory karom na laya chuan tuiaron luang tan ta a ruwa sur chu atam tel telin tui luang po chuan achim sang chho zela a kela chu la chuk thei silo a kela chuak tur chuan engemaw chu ati angai ani chutia mangang taka mek lai chuan Christina chu ron kal le in Mallory chu engtin nge a om ti en tura ron kal ani a Mallory chuan substitution chu a ke a chuna lo ta ta Christina chuan a hliam tur lo wat hi angin ngai se ati wangani a thim to box si awangin Christina chuna ron mu chiang theilowa Mallory en chiang tur chuna ron kun hnaya Mallory chuan lo vitin kar chabi chu a chu saka Christiana kar chu kal sakin pon lama chuan a chabi chu a vombo ta deya a kar chabi zong tura kal lai chuan a kar chabi chu lo vombo reng reng lovin a bulloka chuan a lo da a kar alam ti rik sakin Christiana chuan vati top tumina kar lam apana police pakhat lo thlengin a kar chu en dik tumina ron pan hnaya Christiana chuan a kar chabi ati bo thu lo hrila police chuan a spare la tura hruai ho atuma ruwa chu tlatam zelin Mallory kar po chu tui chuna len ta a atal chuat huai lo chuan tui ha ken a thi thuai don ani ti a chiang thiai chuan tin a ke tan tur chuan hekso chu ala ta a ke a zeitan tin kar chu tuina len ta a lengkir hniamte a tathlain azuin sona wang chuan Mallory kel chu a chuak thei ta hlo mai a thei angarangin vawkam lama chuan a chuak ta a har sa ti tak chungin arin kaltangota a pia loka chuan in pakhat lo omin chuta tang chuan hmeichhe mangang au thawma lo ri chuaka chawin chaklo hlema se ava pui chu atumta ani ti chuan film khur le thom dim theyang berin in chu apan pheita a thang chi hrang hrang po chu in kota chu na lo in kama Mallory chuan chu in chu Christiana na soi kha ni aring maya a chung awa bi chuan Christiana chuan police pakhat alo sui salai awa hmuwa police thi nuwa Christiana kalson hlan chuan Mallory chu in hnuai lama chu khlain khuma hmeichhe naupang pakhat phur be hi azu hmuwa a phel thol tan chi ati in Christiana chuan thomaron neya Mallory po chu kongka phena abiru ngalwata police thita silai chuna loka pa ma se theltlat mai Christiana chuna ron bo ngala Mallory chu biru ngalin Christiana tuk ver lama ven lai chuan Mallory chuan aron nam thuta Christiana chu a hnuai khama chuan a tlathlata alum tomna chuan ama thangkam ngeya chuan a ke chu a chepta ani ama atiang chia khan atilet veta
chemte pe in anun chan nan a ketan turin a hrilveta ani chemte hmanga ketan chu hu phurom khopang le melody chu an thin rim takin a han an khum zui borbora kan mirin zong takte po hi keimani min ti chedu tu le kan hmel malian ber hi an lo ni fo reng ani ti chuan melody chuan a chan chuan nu nen chuan Christian a chu athiam ang anga loin boy som tur chuan an kalsan ta ani i mirin zong po kha i hmel malian tak an ni thei ti hrer rengang che